TT Vision thlirtute chibai ule Silal Enkawli ka ni a, Serchhip vangkhua hi lo ngaithla ang. Tun kar thawh tan ni atanga Covid 19 No Tolerance Fortnight hman a nih hnuah Serchhip District-ah dan bawhchhia mi 441 man an ni tawh. Mizorama Covid 19 hri leng mek chhut chah a nih theihna tura sorkarin hri dona kawnga dan a siam hrang hrang te ngaihnathiamna tel lova kenkawh hna chawlhkar hnih a kalpui tur hi tun kar thawh tan ni atang khan Mizoram pumah kalpui a ni a. Hemi ang hian Serchhip-ah pawh he fortnight hi kalpuiin Police leh veng hrang hranga VLTF te bakah sorkar hnathawk duty tura ruat Executive duty te chuan hri leng dona kawnga dan siam te hi khawng taka kenkawh hna thawkin nimin thleng khan The Mizoram Containment and Prevention of Covid 19 Act 2020 zawm lo an man chu mi 441 an tling tawh a. Heng mite pawisa chawi tling khawm hi cheng singa sanga 300 a tling tawh a ni. Serchhip-a he dan kalpui tan ni tun kar thawh tan ni khan dan bawhchhia hi mi 63 man nghal niin a tuk. Thawh leh ni khan mi za man leh an ni a. Nilai ni ah mi 190 manin, ni nga ni ah mi 300 man lehin nimin khan mi 56 man leh an ni bawk. Heng dan zawm lo an man zingah hian vantlang hmuna hmai tuamna hman loh avanga man an tam ber ni a thudawn a ni a. Dan bawhchhia man te zingah hian Serchhip town chhunga man tam berin mi 61 zet man an ni tawh a. Police te pawhin mi 36 zet an man tawh bawk a ni. Serchhip District-ah Covid 19 hri kai mi pathum te chu hri lakah an fihlim hnuah vawiin khan anmahni enkawlna hmun atanga chhuah tir an ni. Vawiina Serchhip-a hri kai enkawl dam tak te hi tun thla ni 19 a Serchhip pian i venga hri kai hmuh chhuahin a lo kawm hnaih an chhuihna atanga hri kai hmuh chhuah te niin an vai hian October ni 20 a hri kai hmuh chhuah niin mipa vek an ni a. A hma lama rapid antigen test hmanga enfiah an nih tuma hri laka la fihlim lo ni a hriat pawh Truenat Laboratory a a sample enfiahna ah hri laka a fihlim tawh tih finfiah a nih hnuah vawiin khan chhuah tir an ni ta a ni. Heti hian PNE venga hri kaiin an lo kawm hnaih chhuihna atanga hri kai hmuh chhuah mi pathum te chu enkawl dam vek an ni ta a. Tun thla ni 19 ah Serchhip a tual chhunga hri inkaidarna atanga hri kai mi 70 zingah mi 11 te chu enkawl dam an ni ta a. Midang paruk enkawl mek an la ni a, an vai hian Chanmari veng vek an ni. Nimin khan Serchhip District-a Truenat Laboratory-ah sample 38 enfiah niin Rapid Antigen Test hmangin sample 65 enfiah a ni bawk a, hri kai hmuh chhuah thar an awm lo thung a. Heti hian tun dinhmunah Serchhip District-a Covid 19 hri kai hmuh chhuah zawng zawng chu mi 87 niin tun thlengin mi 77 te chu enkawl dam an ni ta a, tunah hian hri kai enkawl lai mi 10 an la awm mek thung a ni. Serchhip District Jail a tang mek te chu nimin khan Covid 19 hri leng lakah an him leh him loh enfiahin an sample enfiah sak an ni. Serchhip District Hospital thuneitu ten an ruahman angin nimin khan Serchhip District Jail a tang mek mipa 47 leh hmeichhia pali bakah jail enkawltu te chu rapid antigen test hmangin Covid 19 hri an kai leh kai loh enfiah an ni a. He hunah hian sample enfiah 57 te chu hri lakah an fihlim vek a ni. Hripui leng avanga Mizorama harsatna a thlen hnu khan Serchhip District Jail-ah hian hri laka himna turin nasa taka hmalak a ni a, jail a lut thar tur te reng reng midang bula dah hmain ni 14 chhung khung hran phawt zel an ni bawk. Government Serchhip College-a National Service Scheme, NSS, leh Eco Club te chuan tukin khan Serchhip-ah paper hmanga siam ip paper bag thahnem tak an sem. Government Serchhip College-a NSS leh Eco Club te hian tukin khan Serchhip Bazar leh New Serchhip Bazar-ah te paper hmanga siam ip hi semin he hun hi Doctor C Vanlalnghaka Green Teacher Eco Club chuan kaihruaiin NSS Programme Officer Silramliana chuan bazar-a thil zuar thin te hnenah tawih thei lo polythene bag hman that loh zia leh tawih ral thei paper hmanga bag siam hman uar a tul thu te Mihring tana hrisel lo, chawhmeh fun nana polythene hman nasat lutuk tih zia awm nan hetiang hian hma an lak thu te sawiin, bazar-a chawhmeh zuar te chu a tlem thei ang ber polythene hmang tur leh paper bag chu chawhmeh tawih thei chi te fun nan hmang uar turin a ngen nghal bawk a ni. Government Serchhip College-a National Service Scheme, NSS, leh Eco Club te hian tum hnih lai paper bag siam hnatlang leh semna hun hi an lo nei tawh a. Tukinah paper bag an sem hi sangli vel zet niin heng paper bag te siam nan hian office a hman hnu paper hlui leh school naupang test paper hlui khawl khawm te an hmang a ni. Mizoram UPC Serchhip Bial Missions Department te chuan Ramthim Field a biak in sakna tur sum tuakin tunlai hian ngawrh takin hna an thawk mek. Serchhip bial Mizoram UPC Ramthim Department te hian nikum khan Birpara, North Bengal ah biakin tha tak an lo sa tawh a. Kumin March ni riat khan he an biakin sak hi Rev. PC Laltanpuia General Mission Secretary chuan a lo hawng tawh a. A hawnna ah hian Serchhip atangin bial hruaitu te pawh an tel nghe nghe a ni. Kumin ah pawh Serchhip bial Missions te hian Ramthim Field a biakin sak leh hi bial inkhawmpuiah an pass leh a. Budget ah cheng nuaikhat singa an ruahman a, an budget hi Kohhran mipuite atanga thawhkhawm lova inhlawhna atanga hmuh tumin bial hruaituten inhlawhna an zawng thin a ni. Tunah hian Serchhip Hospital ICU Building Contractor Excel Consultancy ten lungrem inhlawhna pein hapta thum chhung thawk tawhin an zo fel tep tawh nghe nghe a ni. He inhlawhna an thawh hma hian Forest Department chuan roadside plantation samfai hna an lo thawh tir tawh bawk a ni. Serchhip Bial Mission Chairman Upa K Saitluanga chuan inhlawhna petute chungah Lalpa Isua hmingin lawm thu a sawi a. Serchhip Biala an Kohhran members tam lo mah se, an tan rual avangin nikum lamah pawh biakin mawi tak North Bengal Field-ah an lo zu sa tawh tih sawiin North Bengal-a Kristian biakin mawi ber pawl ang hial tein an sawi a. Mizoram UPC mipuite zingah Serchhip hming pawh a that phah hle a ni, a ti a. Pathian khawngaihna zarah kuminah pawh biakin sakna khawp inhlawhfakna hmu leh thei dinhmuna an ding leh ta chu an hlim hle tih sawiin, kan bial inkhawmpuia kan rorel te Lalpan min hriatpuiin min tihhlawhtlin sakah kan ngai a ni, a ti bawk. Assam lama tangkhang Mizoram oil phurtute chu vawiin thleng khan chhuah an la ni lova, tukin khan Mizoram panin rawn chhuahpui ni mah se Lailapur-ah dan an nih avangin Silchar-ah an let leh a ni. Thudawn danin Mizoram leh Assam ramri buai avang hian Silchar-ah Mizoram House-ah Mizoram mamawh tur phur Mizo driver khalh motor 60 leh hnam dang khalh motor 144 vel a tangkhang mek a. Nizan dar 11 vel khan Assam Police ASI leh Constable pahnih te chu Mizoram House-ah hian kalin dar khat leh minute 45 ah escort-a Mizorama an kal theih tur thu leh escort an pek dawn thu an sawi a. Driver tangkhang te hian an sawi ho hnuah Assam-in escort pe chunga kal duh loa an puh duh lovin an zui a. Mizoram House atangin Silchar Mizoram House-a Security Police Unit duty lai leh CRPF pathum te chu kalin Silchar Mizoram House DRC chuan a kaltir ve bawk a ni. Heng driver hruaitu te hian Sona Barighat thleng hruaiin hemi chinah hian police pali te Kabuganj thleng hruai lehin an area chin bak a nih loh thu sawiin hemi chin bak hi an hruai duh ta lova. A bak chu anmahni inngaihtuah tur leh Dholai Police te dawr mai turin an ti a. Heng driver te hian Dholai Police Outpost a duty te kaitho chawpin silai keng lo Police Constable pathumin private motor hmangin Lailapur thleng an escort ve leh a. Lailapur Police Check Gate ah hian Assam Police te chu hmuh tur an awm zui tawh lo niin an sawi. Hetianga Lailapur Police Check Gate an thlen hnu hian mipui te rawn pungkhawmin lirthei thleng hmasa apiang hualin hmanraw chi hrang hrang chem Thingfak leh lungte an keng a, Mizoram House-a duty kal ve te hian theihtawp an chhuah hnuah buaina lian tham a thlen hmain Mizoram House lamah heng lirthei te hi an let leh ta a ni. Hetiang thil a thlen avang hian vawiin vek khan Silchar Branch YMA kaihhruaina hnuaiah MSU Joint Headquarters Silchar, Mizoram Oil Tanker Driver Association leh Mizoram Indian Driver Welfare te chuan joint meeting neiin Hetianga escort tiam chunga driver hruai chhuaka dinhmun hlauhawm taka awma bum chhuah an ni chu an dem thu an sawi a. Mizoram sorkar chu Silchar Mizoram House-ah CRPF sawm tal ngaihtuah sak tur leh driver te harsatna hi a rang lamin chinfel sak se an duh thu an sawi bawk. Hetianga ramri kaihhnawih a buaina a thlen avang hian vawiin Cachar DC nen inbe tura kal Kolasib DC chu Vairengte-ah mipuiten an lo dang. Tun hnaia ramri a buaina thleng mek kaihhnawihah hian vawiin chawhma dar 11 khan Union Home Secretary bul tumin Kolasib leh Cachar DC te chuan Lailapur-a inbiakna neih an tum a, amaherawh chu he inbiakna neih tur hi Vairengte khawtlang chuan duh lovin he inbiakna kal tur Kolasib DC hi an lo dang ta a ni. He huna pungkhawm mipuite chuan resolution siamin Cachar DC thupek anga National Highway number 54 leh 306 a motor dan mek te an chhuah hma loh chuan Sorkar anga inbiakna neih an duh tawh loh thu te, Mizoram leh Assam sorkarin inbiakna an nei dawn a nih pawhin Mizoram leh Assam huam chhung ni lo state dangah inbiakna neih an duh thu leh Central sorkarin duhsak bik neiin rorel tawh lo se an duh thu te an sawi bawk a ni. MZP General Headquarters hruaitute chuan vawiin khan Chief Minister Pu Zoramthanga chu a pisa ah hmuhin ramri a buaina thleng mek kaihhnawih an sawipui. Vawiina Chief Minister an kawmnaah hian MZP hruaitute chuan ramri buaina kal zel avanga Bairabi Zophai lo neitute, Assam sawrkar thuneituten an buh leh thlai tharte Mizoram lama pe lo tura an vau avang leh Saihapui Vi khua a lo neituten an buh leh thlai thar an enkawl zui theih loh avangin a rang lama hma la turin an ngen a. Chief Minister chuan buh leh bala intodelh chu kan ram mamawh a nih thu sawiin sawrkar pawhin a ngaih pawimawh thu leh Assam miten an hrek beh ngawt theih a ni lo tih sawiin A tul angin sorkarin hma a la nghal dawn tih a sawi a. MZP ten Saihapui Vi ram chhunga IR duty te chu ram hauh nan leh mipuite thlamuantu atan dah nghet ngei tura an ngenna pawh Chief Minister chuan tuna ramri buai avanga IR chhawp mek te chu an awmna ngaiah dah ngheh vek tuma hmalak mek a nih thu a sawi a. Saihapui Vi panna kawng chhe lai pawh thuam that a nih tur thu leh Serkhan chu Bagharot pawh a tul anga thuam that a nih ngei tur thu a sawi bawk. Chief Minister chuan Assam dawr lo a awm theih dan Mizoram sawrkar chuan a buaipui mek a, kan thenawm state te kan kal tlang tan tawh a, kan thenawm ram Myanmar leh Bangladesh nen na indawrna pawh kalpui mek a ni a ti a. Assam sawrkar hi a tul phawt chuan Mizoram sawrkar hian a be lo thei a, vawiin lama DC leh DC inbe tur pawh mipuiin an dang a, an inbe lo turah ka ngai a ti bawk. Nimina Mizorama sample enfiah atangin Covid 19 hri kai mi 28 hmuh leh niin tun hnaiah Mizorama hri kai hmuh chhuah chu an tla hniam hret hret a ni. Nimin khan ZMC Laboratory-ah sample 755 enfiah niin heng atang hian Covid 19 hri kai mi 25 hmuh an ni a, heng zinga mi 11 te chu state pawn atanga rawn lut leh quarantine centre a awm lai an ni a, midangte hi Venghlui atangin mi pathum, Zuangtui, Zonuam leh BSF atangin mi pahnih theuh bakah Tuikual North, Republic Vengthlang, Chaltlang, Zemabawk leh MZU a thawk mi pakhat theuh an ni a, hrikai hmuhchhuah zinga mi pathum te hi hrikaina hriat loh te an ni. Nimin khan District hrang hranga Truenat Laboratory atangin sample 120 enfiah niin heng atang hian hrikai mi pahnih hmuh an ni bawk a. Heng hrikai hmuhchhuah te hi Lunglei BSF sipai pakhat, tun hnaia Silchar atang rawn haw leh Mamit atangin District Agriculture Office a thawk niin taksa a natna lan chhuahna nei lo ve ve an ni. Nimin vek khan Rapid Antigen Test hmangin Mizoramah sample 183 enfiah niin hrikai pakhat hmuhchhuah a ni a. Nimina hrikai hmuhchhuah hi Aizawl Falkland venga cheng niin zin chhuah tum avanga sample enfiah a hri a kai tih hmuhchhuah niin hri a kaina chhan hriat a ni lo thung. Heti hian vawiin thleng khan Mizoramah Covid 19 hri kai hmuhchhuah chu mi 1722 an tling ta a, an zinga mi 2284 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai 437 an awm mek a ni. India ramah darkar 24 kal ta chhungin Covid 19 hri kai singli sang riat 268 hmuhchhuah thar leh niin hri kai enkawl dam mi singa sang kua 454 an awm thung. Ministry of Health and Family Welfare chhinchhiahna atanga a lan danin darkar 24 kal ta chhung khan India ramah sample nuai sawm sing ruk sang sarih zakua sawm ruk pakua enfiah leh niin heng atang hian hrikai mi singli sang riat 268 hmuh leh an ni a. Heti hian India rama hrikai hmuh chhuah zawng zawng chu nuai 81 sing thum sang sarih za sawmkua pakua an tling ta a ni. Darkar 24 kal ta chhung khan India ramah hrikai mi singa sang kua 454 enkawl dam leh niin Tun thlenga hrikai enkawl dam tawh chu nuai 74 singthum sang hnih zariat 29 an tling tawh a, hrikai hmuh chhuah atanga 91 point pathum pali te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hrikai enkawl lai nuai nga singriat sang hnih zaruk 44 an la awm mek a. Hei hi hrikai hmuh chhuah atangin 7 point pariat pariat a ni bawk. India ramah darkar 24 kal ta chhungin hrikai nunna chan mi 551 awm lehin Tun thlenga nunna chan chu mi nuai khat sing hnih sang khat zaruk 41 an ni a, hei hi hrikai hmuh chhuah atangin 1 point pali pakua an ni bawk. Khati zawng kha Serchhip vangkhua kan tih chhuah theih chu a ni.